Zanin hi July ni 26 a ni a, kum 2021. Zawhna leh chhanna hun Bible study kan neih hnuah kan tan dawn a. Tunah chuan zanina kan zirlai thuhriltu bung hnih chang li atanga chang sarih tisa dana thawhrimna leh Pathian duh dana thlarau lama thawhrimna khaikhinna kan zir zawh tak atanga zawh duh nei te emaw Pathian thu a khawi lai mai pawh i tunlai thil awmzia thlenga zawt duh tan tunah zawhna hawn chhanna hun i lo hmang tan ang u. Ka zawh zawhna pahnih ka nei emaw? Pakhatna chu hei ka pian thar hma hi a ni ta, chu chu ka room ah hianin ka awm lai hianin chung kha chu meditation ni te pawh ka lo hre lo va, hei Isua tuarna chiah hi hei ka ngaihtuah char char ni chu maw khati khan engmah dang ngaihtuah loh khanin chuanin chumi chumi ka engmah dang focus lo a chumi chiah focus a ka ngaihtuah lai chuanin hei lu atang hianin taksa zawng zawng rawn fan chhuak hian hei electricity ang hian rawn kal a nih chu maw chuanin aw engtin maw ni hei engtin nge euphoric feeling hi a rawn awm a nih chu maw ka mi mahse chutah chutah chuan pian tharna chu ka la chiang chuang lo ta nih chu maw mahse ka au chhuak ka hliah khan ni ve ta nih chu chuanin a pahnihna chu hei imagination hmanga hei i enge Salus Nurse Silverus pawh khan a sawi ta leh a dangte pawh an sawi ta a lehkhabu ah hian hei Waiting on God tih heti hianin imagination hmang hian hei Pathian enge spiritual world ah hian a luh theih tih hi a ni ta hei enge ngaih ve dan enge ngaih dan ka ka ni ta a nih chu aw. Tuna zawhna kha zawhna pawimawh tak a ni a. Lal Isua Krista tawrhna chungchang i ngaihtuah suangtuah lai tak khan enge thlarau khawihna i dawng tih kha i rawn sawi ta a. Aw kha kha thil awm thei a ni tih kha kan lo hre dawn nia. Thil awm thei a ni chu chu. Pathian Thlarau Thianghlim hian Lal Isua Krista chawimawia hi a thil tum ber a ni tih kha lo hre ta ila. Tichuan kha i thlarau khawihna i chana kha i Lal Isua tawrhna chungchang i ngaihtuah lai tak a ni kha Pathian thu nen pawn a inrem em em a ni. Lal Isua tawrhna hi i kan buaipui ber tur leh chanchin tha thu laimu a ni a. Chu kan tana tawrhna chu Pathian hmangaihna leh Lal Isua tawrhna a hi tlanna famkim a ni tih Bible atangin kan hre bawk a. A thisen hi kan sual silfaina a nia, kan thiam channa a ni a. Tichuanin chu a tawrhna avang chuan keini kan dam a ni tih pawh a thuin min hrilh a. Chuvangin chu Kraws tawrhna chanchin i ngaihtuah lai taka Pathian khawihna i chana kha a Pathian thu em em a ngaihthat lohna tur a awm lo a ni. Mahse ka la piang thar si lo tih lai kha chuanin zawhna hei pian tharna ka la chiang lo i ti ta a, i chu chu thil awm thei a ni a, a chhan chu a thu Bible thu hi Thlarau Thianghlimin a rawn ti nung thin a ni. Chu thu mina a meditate a ngaihtuah lai chuanin Thlarau khawihna kha a chang thei tih kha kan hriat a ngai a ni. Tichuan zawhna pahnihnaah chuanin meditation a hi imagination a ni zawk a aw. Suangtuahna hmang hianin thlarau khawvel hi a hmuh theih em tihna laia kha Sadhu Sundar Selvaraja i thusawiah chuanin a thei ni a rawn ti a kha i mihring ah hianin conscious level a awm a chu chu hetia harh fim a kan ngaihtuahna a hi a ni a chu chu rilru tih te pawn han dah ta ila. Tichuan, i chumi piah lamah chuanin suangtuahna a awm a, marawh chu chulai chu fimkhur a ngai a ni. A chhan chu kan suangtuahna zawng zawnga hi Pathian atanga chhuak a ni vek lo. Chung suangtuahna chuanin harhfim tho sia ngaihtuahna kal deuh vung vung hi a ni ta a. Pathian pawlna kan chan theih rual rualin i kan tisa suangtuahna pawh hi nasa takin chak tak hian a kal ve a. Entirnan mi insum leh pai chungchang ngaihtuah anih chuan kha lampangah khan chak takin a kal ve thei a ni. Chuangtuah ni kal zung zung mai a, thin ur laia tumaw chungchang ngaihtuah anih chuanin a tha lo zawngin chak takin suangtuahna a kal a, chutiang bawkin i a tha lamah pawh a kal ve thei tho mai a. Kan suangtuahna hi a chak em em mai a, Pathianina min din dana hi a ropui a. Hei hi rilru tia dah a nia, amaherawhchu sap tawngah hian soul tih hian, S-O-U-L, hian a rawn huam zau berin ka hria a, chumi ah chuanin i hemi intellect kan tih ngaihtuahna ram te, phurna emotion kan tih te leh duhthlanna will lai hi a tel a, chung pathum in fawk khawma chu enge suangtuahna ram kan tih hi ni ta a, chu suangtuahna ramah chuan a kal thei a ni. Amah chu chulai takah chuan kan suangtuahna a hi Pathianin a min pawl nana hman theih rual rualin sual Setana pawh hian chu suangtuahna hmang chuanin nasa takin i a dik lo lamah hian min hruai theih avangin kan suangtuahna kha Pathian thu nen a inrem a ngai a nih chu. A suangtuahna hrim hrima kha sual a ni lova, kha suangtuah theihna kha min siamtu Pathianin a keimahnia a tira min siam atanga theihna a dah a ni. Chu suangtuahna chu a tha zawng kan hmang a nih chuanin a hlawk thlak em em mai a chhan chu suangtuahna ram atang hian entirnan Noah lawng te pawh a tak hmu lo mah ila Bible kan chhiar atang ten a sei zawng te, hlai zawng te, san zawng te min han hrilh ta tichuanin a tlema lo research peih kha chuanin engzah nge maw cubit khat teih te an lo teh ta a, i inchi 18 atang inchi 20 a nih thu te an han hmu chho ta, chuta tang chuan an han teh leh ta a, commentary te an chhiar phei chuanin englo te a ni ta. Chumi suangtuahna ah chuan e lawng chu chuti tiang a ni lo, a va han lian awm em em. I khatiang lawng ang kha Nova lawng ang Bible a a measurement a pek ang kha America ramah khuanin a takin an ni chuan an sa a, chhawng thum khan fit 500 sei a ni ta a ni, lian em em mai a ni. Kha kha i Noah te chhungkua khan kum za chhungin an sa a ni. Chuan khang suangtuahna kan tih chuan khatia Bible kan chhiar laia Pathian thu kan suangtuahna kha chu a tha a ni. Maw? I a dik vek a tihna a ni lova, kan suangtuah fuh lo ve thei a len zawng te pawh hi phei chu. Amah chu khatiang zawnga suangtuahna khan nasa takin hrethiam tur ten min pui a. Entir nan, Vantirhkoh pahnih te nena Abrahama hnena Pathian Sodom leh Gomorrah khaw ti boral tura en thli thlai tura i a chanchin a lo dawna chu en thli thlai tura rawn chhuk te khanin khang te khan suangtuah ta ula, Abrahama'n bawk khawpa chibai a buk lai te, hmanhmawh lutuk a eitur siam sak tura a khawnbawl te thu a pek lai te, maw khang te khan suangtuah ta ula, tin Pathian nen an indawr lai te, Lalpa vaivut mai ka nia mahse khawngaih kan dil leh lawk teh ang che, chuti zat chauh chu mi fel awm ta se lei ti boral dawn em ni? A tih lai te khan suang tau tau la, chu suangtuahna khatiang zawng kan hmang a nih chuanin nasa takin hrethiam tur te, hei sap tawngah chuan visualize te pawh an ti ta a ni maw? Khatianga kha pawimawh em em mai a ni. I tin, chutiang bawkin sual lamah pawh hianin awhna lamah te suangtuah nei kal chak em em mai thil kan hmuh a kan duh zawng ngaihtuah nasat poh leh neih kan duh a, awhna thangah khan kan awk ve thei a ni. Chuan he suangtuahna ramah hi chu a tha lamin imagination hi chu kal thei a, lehlamah chuan a chhe zawng pawn a kal thei a. Chutah chuan kan suangtuahna thu thuin kan awm tur a ni lo va, chu suangtuahna chu Pathian duh zawng suangtuah turin kan thunun zawk tur a ni. Chu tak chu Korinth thawn hnihna bung 10 chang li leh chang nga chuanin chang lina chuanin kan Inralthuamna te chu he khawvel ami ni si lova, kulhpui nghet tak te chhiahna tura Pathian zara thil ti thei tak a ni a ti a tiro. Chutichuan ngaihtuahna tinreng Pathian Krista hriatna dal tura sang taka rem chhoh te chu kan hriat a, ngaihtuahna tinreng Krista thu awihna salah kan hruai thin a tih kha he suangtuahna ram hi, imagination a hi a ni. Chuvangin suangtuahna thununin kan awm tur a ni lo a, kan suangtuahna nen lam khan Pathian duhzawng suangtuah tur khan kan hmang tur a ni. Chutah chuanin nia Lalpan min pui thei a, kha suangtuahna hmang khanin thil tam tak pawh Lalpan min hriattir ve thei a ni. Chu erawh chu i kan hriat a ngai. Chhandamna a bo thei tawh lo tih ang deuha sawi ho hian an ta an ṭan chhan deuh ber chu Lal Isua thisen hi ran thisen ang mai ni lova chatuan daih a ni an ti a. Umm. Engtia chhandamna hi bosan theih a nih dan hi i lo chhan theih chuan a rawn ti a. A then chuan Lal Isua hi ka ring tawh lo tia kan kalsan chiahin kan chhandamna a bo te an ti deuhin ka hria a, sual a tute leh tlu leh te hi an bo thei em? Hi a rawn zawt deuh nual mai a khalaiah khan chhandamna bo thei leh thei loh chungchang a ni dawn a, pawimawh khawp mai a helai hi. Hmasa bera ka sawi duh chu chhandamna chu chhandamtu Lal Isua hi a ni. Ka sawi nawn leh ang. Chhandamna chu chhandamtu Lal Isua hi a ni. Chu chu amah ngeiin Zohana bung 14 chang rukah chuan heti hian a rawn sawi fiah a, Kei hi a ti. Aw, kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni a ti. Chuvangin chatuana nunna kan tih chhandamna hi Lal Isua a ni. Chuvangin Zohana bung 15 ah chuan kei mah awm reng rawh u a ti leh ta a ni. Vawinia hian kan hriat tura chu mi tam tak chuan nichina thucha pawh ka sawi tawh ang khan Lal Isua Krista vawikhat an rin chuan a tawk alawm an ti a. Amaherawh chu a tawk lo. An awm reng a ngai, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi sawina chang chu hmun tam tak atangin tarlang ta ila. Pakhatnaah chuan Korin thawn hnih bung 13 chang nga ah chuan rinna ah chuan in awm emaw, nangmahni leh nangmahni infiah ula, nangmahni leh nangmahni in chhin thin ro a ti a ni. Rinna a kan awm leh awm loh hi inchhin thin tur a nih chu, a awm loh theih tihna a nih chu. Umm. Tirhkoh Paula chuan Timothea hnena lehkha thawn pahnihna bung li ah chuanin, Rinna chu ka vuan tlat a, a ti. A lo thlah theih tihna a nih chu. Tichuan, thupuan bung hnih chang sawmah chuan Lal Isua'n thih thlengin rinawmin awm rawh a ti a, thih thleng khan a rinawm loh thei nih chu. Chuvangin vawiin ni ah hian kan hriat tura chu chhandamna hi thuthlung tharah hian chhandam tawh past tense, chhandam mek present continuous leh chhandam tur thil lo la thleng tur angin a sawi vek a ni. Chhandam tawh chu amah chu tu pawh ring apiang an boral lo chatuan a nunna an neih zawk nan aw. Tu pawh Lal Isua Krista ring chu chuan chatuan a nunna a nei tawh a ti a ni. Chuvangin chu lai Lal Isua Krista rin avanga thiam channa pian tharna, Pathian fa Pathianin a min pawmna, sual kan sima Isua kan rin avanga kan sual zawng zawng ngaihdamna lai thiam chan tirna ah hi chu fiah takin kan sawi thin a. Amaherawh chu chutianga thiam chan tawh hnua Thlarau Thianghlim changte hian duhthlanna kan la nei a ni tih hi chiang ang u. He duhthlanna lai hi zirtirna thenkhat chuan paih hi an tum thin a, mahse leng chu tak chu a pawimawh em em na chhan chu a tira Adama pawh Pathian khawngaihna huang chhung atanga a bo theihna chhan chu thihna thlan theih vang tak kha a ni. Ka unaute hei hi a tir atanga Pathianin a thutak lungphum chatuana danglam lo tur a rem sa tawh chu a ni. Dikna Pathian a nih vang a ni. Kha laiah khan ka luhpui lo cheu anga. Duhthlanna chungchangah ringawt pawh thenkhat chu an buai em em mai a. Helai thu Setana na sawi buai phet a tumna chhan a pawh hi, sawi bo phet a tumna chhan a pawh hi, duhthlanna pawh kan nei hleinem tiang zawng te, a tha zawng pawn Lalpan a ti zo vek a, kha zawk kha lawm, keini duhthlan tur a ni hleinem tiang zawng a zirtirna te, emaw duhthlang thei ka ni lo, sual sa piang ka ni, boral tur ka ni, Pathianin a duh dan ang angin ro a rel tho. Tiang zawnga zirtirna hi a dik lo ve ve ni tih kha i lo hrechiang phawt ang u. Pathianin Adama hnenah khan suala a tluk hma rengin a tlul miah lo a nia, a anpui a siam dik tak a nia, thuneihna pawh Lalpan a pe a, mahse khatih lai khan enge hrilh? Tih loh tur a hrilh tlat. A chhan chu engvang nge? Duhthlang thei lo hi e tih loh tur hrilh a ngai lo, a thlan thei avang takin a lawm tih loh tur a hrilh. A duh zawng a ti thei a, a duh loh zawng pawh a ti thei tihna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathianin maw van tirh koh te pawh ni sela, mihring a anpui a siam te pawh ni sela, dikna Pathian a nih avangin duhthlan theihna hi min pe vek. Chu duhthlan theihna chu Lucifer-an a hman sual avangin a lawm, helna chawhchhuah Chung nung ber ang maiin ka awm ang a, chu nichin lawkah suang tuahna kan sawi a, tunah chuan duhthlanna kan lut a, a va in pha man chho em tiraw. Israel bung 14 chang 12, 13, 16 thleng khan ngun takin lo zir teh. Tah chuan aw var parh zing lam fapa engvangin nge paihthlak a i awm tak chu le? a ti. Chung nung ber ang maiin hmar tawp retah ka lal thut phah chu ka hung ang a, a ti. Chung nung ber ang maiin ka awm ang. Chu engmaw suang tuahna chu chapona. Ezekiel a bung 28 na chuan i mawina avanga lo chapo in a ti. Chu vain amah kha in en ta chu duhthlanna zel. Lal Isua en tur a nih laiin amah a in en a, siamtu en lovin a thil siam amah kha in en a, a lo chapo ta lawm le. A mawina kha lo chapo pui a. Chumi avang chuanin vantirhkoh thil ti thei tak pakhat nih mai kha duh tawk lo va. Siamtu Pathian dinhmun luah a ngiat ta hial a nih chu. Chu chapona chuan a finna a tih khaw loh vangin Siamtu Pathian do a hneh theihah a inngai ta a nih chu. Atna a ni tih hi Janina hian ka sawi chiang duh helai hi. Chu vantirhkoh chuan duhthlanna neih vangin a lawm a chapo, duhthlanna neih vangin a lawm helna a chawhchhuah, duhthlanna neih vangin a lawm thu puan bung 12 ah chuan. Tichuan dragon chuan vana arsi hmun thum a then a hmun khat chu a main a hui a leiah chuan a paih thla ta a, a tih kha. Dragon chu bung 12 vekah chuan Diabola, rulpui tar, Setana an tih bawk a kha a ni a tih. Chuvangin dragon a kha, aw, symbolic ni mahsela, metaphor ni mahsela, heta a phena a nihna chu Setana a ni. Setana sawina a ni tih a chiang. A nih leh vana arsi kha eng nge? Lal Isua ngeiin thupuan bung khatah chuan a kut dinglam arsi pasarih chelhtu a khan a ti a, chu arsi pasarih chu Kohhran pasarih te van tirh koh an ni. In Mizo Bible in en chuan tirh koh a ti a, a dik lo. A Greek tawk kan en chuanin angelos a ni a, angelos chu messenger a ni a, van tirh koh tih anga lehlin tur a ni. Umm. Chuvain zaninah hian van tirh koh sawina a nih chu. Chuvain van tirh koh, vana arsi tih ah khan khilai tuna van theng renga arsi sawina a ni lo va, vana arsi tih chuanin Lalpa van tirh koh hmun thum a thena hmun khat lai kha lam atang turin a thlem thlu thei a nih chu. Chungte pawn an duhthlanna an hmang alawm. Duhthlanna vekin Mikaela leh Gabriela te chuan Lal rawngbâwl an la thlang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute u, mihring min siam hma chang daih tawhin duhthlanna hi chu kan Pathianin a dah fel vek tawh. A laka hel tur tur chu an hel a phal a, khang kha hmuh loh kan ring em mi? Engkim hmutu leh hretu mihring thinlung nen lama hre vektu hian a hai kan ring a maw? A teuh lo. Tunge atana rinawm dawn? Tunge lakah hel dawn a en mai ni? A buai lo kan Pathian hi. Duhthlanna pe lawm khang ho kha. Tichuan hmun thum a then a hmun hnih chu an che eih lo. Tu ta nge nia tu rawng nge an bawl dawn tih an chiang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan mihring a siam a, huan lai takah chuan chhia leh hrehriatna thei rah a dah a. Chu chu ei su a ti. A ni leh a ei chuanin thil thleng tur a hrilh lawk em? Hrilh lawk e. Tuna khawvel buaina zawng zawng maw vawiin nia kan inkah luai luai te pawh khang zawng zawng kha thleng dawn a ni tih Lalpan a hmuh avangin thleng lo se a tih avangin mihring anpui a siam duhthlanna pek hnenah chuan huan lai taka thei rah chhia leh hrahriatna thei rah erawh hi chu ei tur a ni lo. I ei ni la la in i ei chuan a ti. Genesis bung hnih chang 17 kha lo en rawh. I thi ngei tur a ni a ti. Chu chuan thlarau rilru leh taksa thihna kawk a ni. Ka unaute u, a ei ta tawp a tawi zawngin duhthlanna neih miau avangin. Chu duhthlanna chu Evi chu hmang sual turin Setana chuan a rilru a hnehsak a ni. Chu chu ni suangtuahna pawimawh em em na chu. A suangtuahna ah khan Pathian i tluk dawn tih a hriat vangin a lawm ei su tih a rawn ti a. A rilru a hmin chuan a duhthlanna ngeiin a lang a ei dawn a ni tih kha Setana'n a man vek. Tih lui thei a ni lo, tih luihna in tih a tum lo. Tunah pawh hian engin nge tih thin? A thlem che ni lo mi nge thlemna chu? Duhthlanna tho asin, duhthlang thei ni lo la thlem nang che. Chu vawi vawi nia hian kan hriat tura chu mi tha famkim mah vantir koh pawh maw Lucifer-a pawh tirah te chuan tha famkim a ti tawp. Nangmah bawlhhlawh reng reng awm lo, hei sual nangmah an hmuh hma chu i tha famkim siam a i awm ni ta ti thil siam a ni. Adama pawh kha Pathian an pui dik taka siam a ni. Mahse maw an tlu ve ve tlat. Chuvangin Lalpa'n chhandam turin a fapa a rawn tir a, chu chhandamna chu thlarauah a inṭan a, rilru a chhunzawm a, taksa chhandam nei tawp thleng a rinawmte chan tur chauh a ni. Lalpa chu fak elawm rawh se. Hei hi Bible-in chiang takin min chhawp chhuah sak. Chuvangin chhandam mek hi Korinth thawnkhatna bung khat chang 18 ah chuan Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni a, keini chhandam mek te tan chuan Pathian engmaw thil tih theihna a ni. Chhandam tute tan maw Pathian thil tih theihna a ni Kraws chu chhandam mek te tan. Nitin an duhthlanna ngei a, mahni hreawm pawisak loh thlang a, mahni Kraws pu a Isua hnung zui thlang te hi chhandam mek te chu an ni. Kraws i dah ni la la, Kraws i dah a, ka peih tawh lo i tih ni ah chuan Chu chhandamna kawng chu i pen bo san a ni. A kawng ber i zawh tawh loh chuan a tawpna engtin nge i thlen ang? A tawpa vanram engtin nge i thlen ang? Chuan lawm Lal Isua'n kei hi kawng a ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanram thlenna kawng a ni. A tawp thleng atana rinawmte chauh chu hmunah chuan an lut dawn. Chuvangin alawm mi tam takin luan tum anga lut erawh tlem te an ni ang a ti. Luh tum hram ro te ti. Mihringin a maw har kan tih dan tur hi Lalpan a hria lo. Tun hun hnuhnungah hian fiahna nasa tak Kohhran chungah thleng mek a thleng dawn. I nghet angem? I tang zo angem? Hallelujah ka unau zaninah hian chu zawhna chin zawh ngai tawh aw. Chhandamna bo thei lo tia zirtirtute bumin awm suh u. A theih avangin alawm. Thuthlung thar i vokhanna hlir a khah. Pengtin rah lo piang chu an paih thin a, an fawm a mei an paih thin a tih kha Lali Suan Zohana bung 15 ah. Chutiang bawkin Rom bung 11 ah chuan Zentel te vokhanna chuan tirhkoh Paula chuan, Ni e, Juda te chuan an rin lo vangin sahthlakin an awm, nimahsela in aw nang Zentel ringtu uang suh. Juda te paihthlakin awm a kei zawm a kawm theih nan tiin chapo reng reng suh. Zar tak te mah Lalpan a zuah lo a nih chuan nang maw grape a olive suak vuah chawp grafted vuah chawp hi Lalpan a zuah che ring bik suh. Chutichuan Lalpa that zia leh a ṭihbai zia chu ngaihtuah rawh a ti. Rawm bung 11 chang 20 thla kha chhe ro chumi tan chuan in hmu ang chutah chuan. A ni le tirhkoh hmasa te khan eng nge an rin? A bo theih nge an rin? A bo thei lo. Tirhkoh pawl a tawngkam en leng aw. Korinth thawnkhat a bung kuaah chuan chang 24 naah chuan intlansian a tlan apiang te chu Engkim an insum thin a rawn sawi chho a, anni chuan lal lukhum chhe thei hmu turin an bei a, keini lo chuan lal lukhum chhe thei lo hmu turin a sawi zel a. Chutichuan boruak mai hnek loin keimah leh keimah ka inhnek a, ka taksa chu ka thuhnuaiah ka dah tawh. Engati nge khati em em a lo in discipline thin? Engati nge tisa kha chakna kha a thuhnuaia dah tum tlat? Chang 27 a sawi fiah. Chuti lo chu maw keimah ngei hi mi tam tak chu Krista hnena ka hruai tawh hnu hian paihthlakin ka awm dang e ti. Tirhkoh Paula khan khati khawpa thlarau thianghlimin a kawr hnutchhia ringawt pawh ramhuai hnawh chhuah nan leh midamte tihdam nana Pathianin mak taka hmang chung pawh khan a la bo thei a ni tih hi a hre lutuk. Chuvangin a inthlah dah ngam lo reng reng. Ka unaute u, a bo thei lo tih hian maw inthlah dah nu nunah mi a hruai a, chu chuan chatuan boralna ah hian a hnuk hlut mek tih hi vawinia hian ka sawi duh. He ramhuai zirtirna hi khawngaih takin i lo zirtir thin a nih chuan zirtir tawh suh. Chatuan khawih, chatuan hawlh tlang a ni tlat hei hi. Minor doctrine a ni lo tih hi ka sawi duh zaninah hian. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua ngeiin a bo theih zia min hrilh. Amen. Thuthlung hluiah chutiang bawk chuan kan hmu a ni. Chiang lutukin kan hmu a ni. Enge kan hmuh? Ezekiel a bung 18 lo chhiar rawh. Chiang lutukin inziak alawm tah khan. Chang 24 naah chuan engtin a intih? Chu chang 24 naah chuan maw mi felin awm dan tha a hawisan a, mi suak sual ang me thil sual a tiin a nung dawn em mi a ti? Hnai lo. Hnai lo. A teuh lo a ti. Pathian thu ngaithla rawh. A teuh lo a ti. A thil tih sualah chuan chumi ah ngei chuan a thi ang a ti. Hallelujah! A va chiang kalh kalh em? Thuthlung hlui leh tharah a danglam reng reng lo. Isua tawngkam a danglam lo. Zawl nei te, tirhkoh te thusawi zawng zawng, Bible a inziak zawng zawng hi chhiar rawh. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin heta ranin an inthawi a thuthlung hluiah te chuan Isua te chu vawi khat kan tan a thi tawh. Chu tak chu fimkhur a ngaihna hlei hlei asin. Fimkhur a ngaihna a ni a ni lehzual asin. Tirhkoh te Hebrai bung 10 chang 26 kha lo chhiar rawh. Chutiang zawng ram tang chuan mi in thutak hriat bung 10 chang 26 ah chuan mi in thutak hriatna famkim a nei tawh hnu thil a tih sual luih si chuan sual te thana inthawi in awm tawh lo ang a ti asin. Vawi khat chatuan atan kan tan a thi tawh i ti a, chu chu thlamuanpui i tum a maw? Hre reng chunga chu khawngaihna i chan tawh hnu i ti sual lui a nih chuan maw ngaithla rawh Pathian thu hi. Sual te tan inthawi in awm tawh lo ang, i hrethiam em chu chu? Isua hi i tan a rawn thi nawn dawn tawh lo, second chance awm tawh lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Awle. Tichuan, vawiin ah hian ka sawi duh chu, kan Pathian thu hian helaiah hian chiang takin min hrilh a ni. He thu hian enge min hrilh? Hebrai bung sawm chang 26 hian chiang taka min hrilh chu Isua hi a thinawn dawn tawh lo khatiang mi tan khan. Enge ni le hmabak? Dotute kang ral tur mei a hmabak. Hrem hmun a tla dawn a va han sawi chiang kalh kalh em. Chuan a case a sawi a nih chu. Thuthlung hluiah mah miin a thuthlung hlui dan an bawh chhia, entir nan chawlhni ah khan Sabbath ah khan thing a lo fawm a, mi pakhat khan an lo man a, an hruai a, Mosia chuan Pathian a rawn a, Pathianin deng hlum ro ti tawp. Lalpa sin kha kha sawitu. Ama dan chawlhni bawhchhe su Sabbath serh rawh u a ti a, bawh hna thawh lo tur a ti a, an bawhchhiat a, lung an deng hlum a nih chuan a ti. Thuthlung hluiah mah dan hnuaiah mah thuhretu pahnih hmanga chutiang a titu an hrem a nih chuan khawngaihna thisen, amah tlanna thisen hmusittu chu eng anga hrem tur nge niang a ti asin. Daih maina. Khawngaihna kan chang chawi a, eng pawh free for all Ang zawnga zirtirna hi maw? E e e, ramhuai zirtir a nih kha. Tlan chhe rawh khatiang zawng an zirtir che nih chuan. Tlan chhe vawn vawn rawh. Hrem hmuna i an rualin i tla ve palh ange. Ka tawng na inti mai thei. Mahse Bible en rawh u. A hlauhawm lutuk he zirtirna hi. Tichuan vawiin ni ah hian kan hriat tur chu chiang tak chuanin heng chang atang hianin a bo theih zia hi a fia ni tiraw. Engatinge kan buai kan buai thin a chhan chu Bible chang kan duh lai lai hi kan duh dan danin kan sawi fiah a, chung chuan min ti buai thin. Buaina pakhat a awm lo. Pathian thu hianin a sawi chiang lutuk hemi chungchang phei hi chu peh hel miah loin chung tung ba chung tuna Bible ka rawn chang ka rawn tar lanah te khan a va han chiang em tiraw. Chuvain vawiin ni ah hian Lal Isua thisen kan chhuan lam dawn maw thlamuan nan sual a awm reng chung khan Lal Isua thisen silfaina chang tawh ti tisual lui te hian thisen an hmusit a ti daih asin. Tlanna thisen an rap bet a nih chu. Thisen rah chu rap thlak a ni tawh. Thlarau Thianghlim ti vuitu ti bawk. Chuan chung mite chan tur chu thuthlung hlui dan hnuaiah mah an bawhchhia an deng hlum a nih chuanin Isua thisen silfaina chang tawh khawngaihna Thlarau Thianghlim chan tawh hnua tisual lui zel te chan lek phei chu e a rapthlak dawn lutuk. Petera lehkha thawn pahnihna bung hniah phei chuanin hre lo law law se lan tan a tha. Piang thar lo law law se lan tan a tha ti hmiah. Ui a luak a kir leh ang a ni. Vawk chir a kir leh ang a ni ti. Rapthlak asin. Chuvangin chutiang mi chan chu rapthlak lutuk. Vawinia hian hetiang zawng zirtirna hi a hlauhawm zia hi hria ang u. Hetiang zirtirna vang hian tam takin chatuan boralna an pan mek. Kha zirtirna dik lo khan a lo hmin tawh si phei chuanin thutak han hrilh leh hi a buaithlak khawp tawh mai. Thiangkhawihna zar tiang hi ka tawng ve zeuh zeuh a. Chuvangin a tir atanga zirtirna dik kan dawn hi va pawimawh tehlul em. Tichuan, rinna, Isua ka ring tawh lo, ka zui tawh, ka zui tawh lo tih ringawt kha ni lo. Sual hian Pathian lakah min then. Chu chu i chiang ang u. Engvangin Lucifer-a pawh van atangin leiah paihthlak a nih? A sual vang alawm. Helna chawk chhuak alawm a chapo a, Pathian ni a tum a, tual thah a tum a. Engati Lal Isua hianin tual that a ni a tir atangin a ti, Zohana bung riatah khan. Tual that a ni a tihna chhan chu tual a that alawm. A thinlungin Pathian that thei zia zang a ni lo, thil siam ve mai mai a ni. Mahse thinlungah chuan Pathian ti hlum lo chuan Pathian dinhmun a luah thei dawn lo tih chu i mi mawl ber pawn kan hria ang chu. Lal ni tur chuan lal ni lai kha ta tha ngai. Bible in en pawn khatiang kha thleng fo. Chu chu lawm Setana thil tum chu. Setana zia vek a nih hi heng hi. Nihna duhna te. Maw? Chu chu a tum a ni. Chuvain a tir atangin a thinlungah khan tual a that fel daih. Pathian tha tum alawm. Chuan lawm van tir koh kha lam tanga sawm. Ha do a, hneh a, tih hlum a, Pathian nih a tum alawm. Paih thla rawng rawng mai nih kha lei lamah. Pathian laka hel te tan vanramah hmun a awm lo. Vawinia hian chuvangin Pathian thu hi maw duh dan dan a hrilhfiah tur a ni lo tih hi na takin ka sawi duh. I hrethiam lo a nih chuan ngawi mai rawh, i tan a him zawk. Ngawi rengin zir rawh. Huai tak taka hriatthiam si loh sawi ve vak vak midang te kan hruai sual a nih chuan a va pawi dawn em? Pawi dawn lutuk. Pathian hmaah mitinin mahni chanchin kan la sawi dawn si a. Chuvangin i fimkhur ang u. Le kha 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 zawhna chhanna chu ni sela zawttu kha lungawi em? Lo Mathaia bung 16 a leh Johana te pawh ni tho ta heta ngatinge Petera hming hi Isua hianin heta a thlak sak kher chhan hi lungpui kha amah a insawi na nih dawn si chuanin heta Sefa tia a thlak sak na chhan hi enge ni ang? Umm. Awle. Hming pawimawhna kan lut dawn ni. Pathian hian hming hi a lo ngai pawimawh khawp mai. Ama hming ngei pawh hian a nihna a tarlang a ni. Chuvain hming hi uluk a lo ngai khawp mai. Jakob-a chu bumtu a ti a ni a, a ziah pawh a lang a, bumtu a ni reng a. A u Fatir Rochan pawh a chuhsak a, Labana chungchangah pawh chutiang zel chuanin bumtu a nihna a rawn lang chho zel a. Amaherawh chu chu zia chu Peniel-ah chuan Lalpan a khawih pelh sak hnuah chuan tunge lo piang? Israel-a Pathian Lalfa a rawn piang daih mai a ni. Vawiinni-ah hian bumtu zia kan nei vek a, maw? Mahselain Israel-a keimahni aiin Krista a rawn lal theihna tur chuan Kraws-a ṭhiah ralna hmun hi mi thar rawn pianna tur chu a ni. Chuvangin hming hian awmzia nei chiang lutuk a ni. Tichuan, chutiang bawkin Petera hmingah lut ta ila. Simona, Bar Jona, Jona fapa Simona tihna mai nia, sangha mantu a ni. A identity hlui chu sangha mantu a ni. Lal Isua pawhin engtin a tih kha, Mihring mantu a ka siam ang cheu tihna chhan pawh sangha mantu tan chuan khatiang tawngkama kha an hriatthiam zawng a ni. Philosophy sang tak Lal Isuan a vawr lo tah khan mawl tak hriatthiam theih tur siin, kha sangha mantuin a hriatthiam theih tur si khanin nitin leng deng thin, a len te enkawl a, a lawng te enkawl a, sangha manna lai tur hre em em, a pa eizawnna nia a fa a zirtir bawk a, sangha man, Galili dila sangha man a kha Petera khan a thiam em em a ni, Lalpan a hria chu chu. Chu chu Simona a ni. Simona chu sangha mantu a ni. Sangha man a thiam em em a ni. Mahse Lalpa chuanin nang Petera i tih a tihna chhan chu tun atang chuanin mihring mantu i ni tawh. Pa ropui em tiraw? Chu Krista lungpui ang chuan lungte a ni ve dawn a. Kohhran ban a la nih tur thu kha Lalpan a hrilh a nih chu a sawi lawkna a ni bawk. Galatia lehkhathawn kan chhiar chuan tirhkoh Paula ngei chuan, Tichuan Kohhran ban tih an chhal thin. Petera te, Johana te, Jakoba, Jakoba khata tih kha chu i Johana unaupa Zebedai fapa ni lovin Isua unau a thaw leh hnua piang thar ta Jakoba kha a ni tih kha ka sawi chiang duh a. Chung mi pathum te chu Kohhran ban an tih te chu an ni a. Chungte pawh chu tirhkoh Paula khan kum 12 Chanchin tha valvaihpui hnuah khan a han hmu a ni. Chuvangin tirhkoh Petera chu chung kohhran ban an tih mi pathumte zingah chuan a lo tel ta hial a ni. He Talali chuan Petera lung te, lung te, pebble a tih a kha tih thlawhtlinin a awm ta a nih chu. Chuvangin Lali chuan kohhran ban pakhat ni tura a lo ruat lawkna chu kan hmu a ni. Chu mai chu ni hleinem. Petera hi thupuan bung 21 kan chhiar chuan Lalpan Jerusalem thar kawngka 12 leh lungphum 12 a neihte zingah chuan Petera kha pakhat a ni ve tlat asin, lungphumah khan. Ban lung a la ni reng. Mahse lungpui erawh chu Krista a ni. Chu chu danglamna mai a ni e. Thlarau Thianghlim keimahni-ah i cheng ta a, mahse hei fellowship-naah te inpuahkhawmnaah te hian Thlarau Thianghlim sawmna hi an sawi thin a, kei pawh ka quiet time hian ka sawm thin tho a, mahse thenkhat hian keimahni-ah cheng tawh a sawm kher leh leh kher a ngai tawh lo an ti thin a, hei hi min sawisau sak thei ngem le a rawn ti. Umm umm ale. Chulaiah chuanin pawimawh em em mai chu Pathian nena kan len dun na kawngah hian i development stage kan tih ang chu naupang pawh nausen a rawn ni phawt a, puitling sain tumah kan piang lo tih kan hria a, zawi zawiin a rawn chhang chho va, tih theih a ngah a, ngaihtuahna hman theih te, tawng te a rawn zir a, kut hman te, ke hman te a zir a, kal te a zir a, tlan te a zir a, lian telh telh a ti chuanin hriatna lamah te pawh nasa takin a thluak pawh a rawn develop chho va, chutiang chuanin a rawn tha chho zel a, a rawn thang lian chho zel a ni tih hi mihring pianphung pangai apiang te ah chuanin I kan hmu a ni. Chutiang chiah chuanin Pathian nena kan inlaichinna pawh hian zawi zawiin than lam mi na pan zel chuanin kawng hrang hrangin Pathian a mi pathum te hriat chianna ah hian a lo pung a ni. Pa aw, Fapa aw, Thlarau Thianghlim aw hriat hran chungchang ka sawi zawk te khan mi thenkhat chu lo ti buai a ni awm a, khami sawifiahna remchangah he zawhna chhanna hi kan hmang nghal teh ang. Kha kha chu heta piangthar hlim te hnena va sawi chiam tur a ni lova, piangthar hlim tan ka sawi pawh a ni lova. Amaherawhchu Lalpa nena len dunna tak takah chuanin Pa aw a hriat hran theih tawh a ni. Engtinge hriat hran ka hrethiam bik lo. Keimah awm Thlarau Thianghlimin min hriat hran tir tih bakin ka chhang thiam chuang lo a ni. Mahse Lalpa nena len dunna tak tak a thu awi bawi kan luh zel engkim a thu kan awi a thil te reuh te te Bible chhiar rawh min tih huna kan chhiar a ngawi rawh tih huna kan ngawi a tawngtai rawh tih huna kan tawngtai chutiang zel a Lalpana kan thlarau a hna rawn thawh ang zel a thin ur em em lai pawhin ang ve suh min ti a kan an loh zel chuan keimahni a kan dah lal zel chuanin kha kha chu ei suh zanina i Zonunin a rawn share ang a vawksa pawh ka ei leh tawh lo tih te pawh kha ei suh min tih chuan ei loh mai eng ang pawn chak ila Chutiang zela Lalpa kan hmangaihna, thuawihna kan lantir zelnah chuanin Pathian nena kan inlaichinna kha thuk telh telh a, chutah chuanin Thlarau Thianghlim pawh hi kan hriat chian phah thin a ni. Thlarau Thianghlim hi tih vui theih a ni a, ti vui su a ti a, tih mih theih a ni a, ti mit suh a ti a ni. Chuvang tak chuan Thlarau Thianghlim hi thutak zawng zawng min hruai tura thlamuantu keimahni awm reng a ni. Amah chu helai zawhna pawimawh em em mai chu engatinge ni leh sawm kher a ngaih? He zawhna hi min sawm fo thin a ni, ah min zawt fo thin a ni. Helai hianin a chhanna pawimawh em em mai chu Pathian mizia kan hriat a ngai. Lal Isua chu maw inthlahrung em emin kawngkhar bula dinga ka ke khi tu pawh ka aw hria kawng min hawn chu a ti. A va gentleman em tiraw. Kawng a kik chu a ni, ka lo lut thei angem a rawn ti a ni. Mi kawngka an kik chuan ka lo lut thei angem an tihna a ni. A tawngkam kan hmu lo, a kik thu chauh a sawi. Tah chuanin tu pawh kawng min hawn chu a hnenah ka lut ang, a hnenah zanriah ka ei ang a ti chauh a ni. Vawiin ah hian keimahnia Thlarau Thianghlim a rawn lalna tak takna tur chuan ringtute ah hian awm reng mah sela a lal lo ve thei a ni tih hi kan hre chiang awm e tiraw. A duh loh zawng hlir thil miin a en a, chumi a inchiah reng chuanin Amah khan a zalen lo ve thei a ni. Chuvang tak chuanin kha zalen lohna leh bik takin a lo hnung tawlh tawh phei chuanin Thlarau Thianghlim a sawm leh te kha va pawimawh em? Chu mai pawh a ni lova, hetah hianin i nitina Pathian kan pawlnaah khanin Lal Isua kan buaipui a, thutak kan buaipui chuanin Thlarau Thianghlim khanin min chenchilh a chak em em mai a nih chu. Helaiah pawh hian lehlamah chuanin Thlarau Thianghlim sawma kha a sual miah lo. Amaherawh chu khami zawnga kan kal lutuk chuanin i Pathian thu kan bawhpelh ve thei a ni tih kha ka sawi duh a. A chhan chu Thlarau Thianghlima khah leh khah loh lanchianna pawimawh tak pakhat chu a khata hi te hi chuan Lal Isuan buaipui thin. Chu Lal Isua Krista ka buaipui nasat poh leh Thlarau Thianghlim chu keimah khan a rawn zalen a nih chu. Maw? Chuvangin vawiinniah hianin Thlarau Thianghlim keimahnia zalen dan pawimawh bera chu thutak kan buaipui a, kan nunpui hi a ni a. Chu thu anga kan nun a, a aw ni ten amah nena kan len dunnaah chuanin Thlarau Thianghlim i sawm a tul hun chu chang te pawm ve tho i amarawh chu Pathian thutak kan buaipuia hi a tum ber chu a ni. Thlarau Thianghlim a rawn kal hunah chuan inti tih Zohana bung 16 chang 13 ah khan thutak zawng zawng a hruai lut ang cheu. Chuan Lal Isua thutak i buaipui chuan Thlarauin i khat tihna a ni. Thlarau Thianghlim i nunah a zalen bawk ang. Aw, chuvangin Thlarau Thianghlim ina buaipui tura keimahnia thaw a tum ber chu Isua hi a ni. Isua hi buaipui ber a min a neih chuan Thlarau Thianghlim hruai an awm tihna a nih chu. Mahni lampang deuh hlek kan lo zawt cheng a i fa neih chungchang ah hian ka rilru hi buai deuh hlek a fa pakhat ka nei tawh a thla sawm mi ania chuanin tunlai boruak leh hei tunlai khawvel leh fa han neih leh hi a huphurh awm hian ka hria i kan boruak tawn tur te han ngaihtuah phei chuanin neih lo Neih belh loh hi a tha zawk ngem aw tih te hi ka ngaihtuah thin a, Pathian hnenah hi chuanin kan thlen ve thin takna mahse kha kha i nang i Bible nena inrem tak khanin i min hrilh theih angem ka rawn ti nih chu. Fa neih zel hi tha nge neih tawh loh mai tih vel kha. Ale. Tuna i zawhna bera chu rinna leh rinhlelhna chungchang daih a ni a, chu chu thupui zawk a ni. A chhan chu nei ta ila khawvel a chhe tawh si a, khawvel hrehawm tak tuar mai mai tura fa neih belh pawh kha i an re thei mai mai a, kan tan rilru natna a ni dawn bawk si a, tia kha i rilru ngaihtuahna chu a ni ta a, kha kha sual beihna a ni tih kha chhanna mawl mang tak hmasa ber ni phawt ila. Tichuanin i sawi zau ta ila kha kha umm pakhatnaah chuanin mi fel chu rinna in a nung ang a ti a ni. Chu chu Habakuka bung hnih chang liah khan a inziak a, rinna in a nung ang. Pathian hi kan innghahna a ni. Khawvel thilah kan innghat lova, khawvel thil hi i kan decision making ah hianin maw kan duhthlanna leh kan ruahmanna ah hianin a tel tur a ni lo. Pathian bak rawn leh belh leh innghah tur a ni lo a ni ringtu tan chuan. Chu chu ringtu tih awmzia tak pawh a ni. Tin, Hebrai bung 11 chang rawkah chuan Lalpa chuanin rinna loin ama lawm zawng mi nih rual a ni lo a ti a ni. Pathiana rinna nghahna ah chuan hlauhthawnna bo thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, Pathian hnena lo kal chuanin a awm a ni tih a ring tur a ni. Tin, zawngtute hnen lawmman pek hmang a ni a ti a. Tichuan, lawmman chu eng nge? Psalm kan en chuan 27 naah chuanin, Fanaute i Lalpa laka kan rochan a nia, ril a ril a rah chu a lawmman mi pek a ni. Chuvangin, fanau Pathian lawmman bera kha neih hlauh kha chu i sual hnathawh a lo ni ta a ni. Chu lai takah chuan a ni leh engtin kan awm ang khawvel a chhe tawh si a tih lai takah chuan Psalm 23 na kha i rinna siamtu atan ka chawh duh che a. Lalpa chu min vengtu a ni a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu min vengtu a ni. Ka tla cham lo ang a ti a ni. Eng kawng maiin amah rinna nghattute hi kan tlak cham kan Pa vana mi hian a phal lo. Tichuanin, Beram pu chuan Beram rual a kaihruai thin tih kha kan hrethiam tlang ang a. Tichuan, chawlhna tui kamah te min hruai thin. Maw? Tin, an chaw eina hmunah te an hruai thin. Engkim tisa mamawh a pe dawn tihna a ni. Tichuanin, a ni thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, hmun hlauhawm kan kal tlang ang em? Nichina kan thiannu pakhatin a rawn share ang khan, khawvelah hian ringtute hi tuar tur hian kan inpe a ngai. Kraws kawng a ni tlat alawm, a dik chiah. Mahse chung karah pawh chuan Lalpan thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lo ang, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ni e, khawvel hi chhe tawim chhet lutuk, amarawh chu maw Pathian mite hian la awm. Thlarau Thianghlim khawvelah a la awm. Lalpan khawvel hi a la ṭinsan reng reng lo ve. Chu kan Pathian lalna ramah chuanin amah ringtute, amah rinna nghat tak taktute tan hian hlauh tur a awm lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua hi lo thlamuanpui ang che u. Pathianin a pe leh cheu nih chuanin a thu ni rawh se. Zawh tur hi pahnih ka nei maw? Pakhatna zawk hi Mathaia bung 12 chang 32 ami aw chang 32 ami kha nia kan lo chhiar lawk anga tin tu pawh mihring fapa sawisel apiang chu an sawiselna chu ngaihdam sak a ni anga tu pawh thlarau thianghlim meuh sawisel apiang erawh chu an sawiselna chu tun dam chhungah pawh hun lo la thleng turah pawh ngaihdam sak a ni lo ang tih lai tak hi eh khawngaihin min lo hrilh fiah sak thei em? Thiam chiah lo a engtia sawisel nge ka ava sawisel nge a thinlunga rin lohna kha sawisel tih kha a ni a. Chuanin a pahnih lehna chu Mathaia bung 10 chang 34 atanga a vai kha chang 38 thleng kha nia. Khawvelah hian rem len tir tura lo kal emaw min ti suh u. Rem len tir tura lo kal ka ni lo a, khan daih len tir tura lo kal ka ni zawk a tih lai khami a chang kha. Khami te kha min lo hrilh fiah thei chuan. Awle awle. Tehreng mai. I Abby zawh kha zawhna pahnih pawimawh lutuk a nia, ringtuten a kan hriat fiah tur a ni. Pakhatna ah chuan Lal Isuan engvangin nge enge sawi helaiah hianin Mathai bung 12 zawk ania ka sawi hmasak dawn. Thlarau Thianghlim sawi chhiat thu a sawi a ni. I Pathian sawi chhiat hi thusawm pekah khan Pathianin a telh tlat mai a. Thusawm pek zinga pathumnaah chuan Lalpa i Pathian hming chu a na ranin i lam tur a ni lo. Lam nawmna hrim hrim ah kha Lalpan a phal lo a nih chu. Chuvangin Juda ho phei chuanin a hming Mosia hnena inpuanna awm a, Yod He Vav He, letter pali a lam dana pawh hi an hre tawh lo a, lam serah an neih phah ta hial a. Pathian pawi sawi an hlauh lutuk avangin a aiah Adonai tih te hi Hebrai ho chuan an lo phuah chhuak ta zawk a ni. Pathian pawi sawi an hlauh lutuk avangin. Tunlai khawvel kan en chuanin Lal Isua hming kam chhe tleuh nana hman a lo ni ta a. Khawthlang lam kan en chuanin an movie chan Hollywood atanga tihchhuah hi chu a tlangpui hianin in en hmasa lo a nih chuan in fate hi entir ngawt lo ula. Pathian hming lam nawmnahna hi a nasa em em mai a. Kam chhe tleuh nan Pathian sawi chhiatna hi a nasa a ni. Kan ka nge a kan sawi hi a turah kan seng dawn a ni tih hi Mathai bung 12 chang 37 khan Lal Isuan maw i thu in thiam a chantir ang che, i thu vek in thiam loh a chantir ang che tih. Chuan kan ka atanga thu chhuak chang 36 naah chuanin mi in chuti chuan thu lawilo an sawi apiang chu chumi ni ah chuan an sawi fial a tul ang a ti a ni. Chuan kan ka atanga thu chhuak hi Pathian hianin a lo la serious khawp mai. Thufing te bung 18 chang 21 kan chhiar leh chuanin leiah hian a ti, nunna leh thihna thil tih theihna a awm. A ngaina tu chuan chumi a rah chu a ei ang a ti. Chuvangin i ka atanga thihna thu Pathian huat zawng tak Pathian pawisawina chhuak a nih chuan a tuh rah i seng dawn. I ka atang hian Pathian duh zawng tak malsawmna thu a chhuak a nih chuan chu pawh chu i seng dawn tho tihna a ni. Chuvangin an ṭam chi i tu a nih chuan an ṭam a ṭo ang. Chutiang chiah chuan chu thu chu Galatia bungruk chang sarihah chuan tirhkoh Paula chuan bumin awm suh u a ti. Eng nge bumin awm suh u? A ka duh duhin ṭawng ila, mahse Lalpan mal min sawm tho ang chu tih a kha bum a awmna chu a ni. Pathian hian a thu hi a tih tak tak rin lohna hi bum a awmna chu a ni. Kan hrethiam em hei hi? Bible a inziak hi a nge enge Pathian thu a nihna ang hianin thu tak a nihna angin pawm rawh. Chutah tak chuanin bumin awm suh u, Pathian chu hmusit zia ni lo ve. Ka duh dan danin awm mah ila, nichina chhandamna bo thei leh thei loh chungchang kan sawi tak ang khanin zah ngai thei alawm, min chhandam dawn tho tho, thiam min chantir dawn ka bo hlen a phal dawn lo. Emaw, ka thusawi, tuna kan thusawi bikah chuanin eng ang pawn tawng mah ila, zah ngaihna khat a nia, heng te chu mihring kan nia kan famkim lo alawm, tia mahni in thiam zut zutna hi bumawmna chu a ni. Mi in a tu piang chu mi veng chu a seng ang, tisa lama tuhtu chuan tisa mi chhiatna, thlarau lama tuhtu chuan thlarau mi chatuan nunna a ti. A inthlau vet vet khawp mai. Chuan kan ka atanga thu chhuak a pawimawh zia, tuna Bible chang hmun hrang hrang a mi thuthlung hlui leh a thar mi ka tarlan atang khan a chiang awm e. He lai Lal Isuan Mathai bung 12 a Thlarau Thianghlim sawi chhiat a tum chu he blasphemy law kan tih hi a ni. Pathian sawi chhiatna, ka nge sawi chhiatna a sawina a ni. I sawi nawi chi ni lo. Sawi nawi chi ni lo helai hi. A chhan chu Juda ho khan Lal Isuan Thlarau Thianghlim ama cheng thil tih theihna in ramhuai a hnawt chhuak a ni. Tiro! Mahse Juda ho in an er lutuk leh an thik lutuk kha Pathian thil tih theihna pawh ni hlei nem heng te chu ramhuai Beelzebul a thil tih theihna in alawm ramhuai an hnawt chhuah a rawn ti ta. Tah chuan Lal Isuan hmun dangah chuanin Setana chuan amah leh amah indo chuan engtin a ram a din chhuah thei ang a ti. Chuvain Beelzebul a thil tih theihna, ramhuai te lal thil tih theihna, a ramhuai te ve ka hnawt ka hnawt chhuak a nih chuan engtin a ram a din chhuah thei ang a ti ta. Mahse chutah tak chuanin thikna avanga thinlung bawlhhlawh a nih chu. Huatna avanga Lal Isua awm Thlarau Thianghlim kha ramhuai a puhna kha sual ngaihdam thei loh a ni. Chu chu i chiang ang vawiin ni ah hian. Hei hi kan hre thin lo. Kha kha maw sawi bo chi a ni lo, sawi nep chi a ni lo. Khatiang lo zawnga a dam zawnga pawm dan tura sawi sawi fiah hi ka ka ngaithla fo. I Pathian thu chu maw Pathian thu anga sawi mai tur. Lal Isuan kha lai sawi bera chu thikna leh khakna amah khan el lutuk khang ho khan huatna in an khat a chhiatna tur an zawng chu vangin an sawi chhe reng a, mahse thlarau thianghlim meuh han an sawi chhia kha chu he thu hi a sawi ta hial a ni. Pa sawi chhia ngaihdam a niang, fapa sawi chhia ngaihdam a niang. Chu Pathian zah ngaihna nasat zia kan hrethiam em? Pa sawi chhia pawh kha tih mai mai ni hlein em? Lalpai Pathian hming a nalanin a naranin lam su ti sin Lalpan. Tu pawh chu tiang a ti chu hrem loin a chhuah lo ang Lalpa hian a hrem ngei ngei dawn a ti tawp mai a ni. Mahse chu pawh chu sim chuan a pumpelh thei a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu zah ngaihna a ni. Pa sawi chhia kha a serious lutuk. Mahse Lalpan kha kha chu a ngaidam thei. Fapa Lal Isua Krista pawh sawi chhia sela, Isua hming kam chhe tleuh nan maw lo hmang pawh ni sela, sima hawi kir a nih chuan a ngaihdam theih, a la ngaihtham theih zel kha pawh kha Pathian ngaihdamna san zia i hmu em tah hian. Mahse maw Lalpan ngaihdam theih lo a nei. Vawinia hian mi tam tak chuanin i ringlotute Pathian hnena hip an duh lutuk luatah hian Pathian thu kalh hian thu an sawi fo. Lalpan ngaihdam theih lo a nei lo. An han thil ti thla rawk a, Bible-ah hian e, sual ngaihdam theih lo a nei tlat. Chu chu a thlarau thianghlim sawi chhiat hi a ni. Hei hi chu Lal Isuan fiah fek fawkin chanchin tha pakhatah mai pawh ni lovin Marka leh Mathai hian chiang takin thlarau thianghlim meuh sawi chhia rawh chu. Mathai ziak tuna i Abby-in a rawn chhiarah phei chuan tun hunah nen a ti, present time, leh hun lo la um turah chatuanah nen a sual ngaihdam sak a ni lo ang a ti hmiah. Mahse chulai ka sawi fiah duh chu at avanga Pathian thlarau thianghlim in a tu maw taksa chetna chet ti e chutiang chu Pathian hnathawh pawh nih ka ring lo ve lo tih te maw huatna tak tak leh va do dalna atanga chhuak ni lem lo a lo sawisel a hi chu Lalpan a ngaidam thei. Mahse helaia blasphemy sawi chhiatna tling tur chuan thinlung duhthlanna rilru leh ka a chet ho vek a, dona Pathian Thlarau Thianghlim do dalna atanga chhuak sawi chhiatna tawngkama a sawina a ni tih erawh chu sawifiah ka duh. Lehlamah chuan mi thenkhat chuan Pathian Thlarau Thianghlim voh bik ta riau a inhriatna an nei avangin anmahni sawisel hlek chu Thlarau Thianghlim sawiselah te an ngai ringawt a, a ni lo kha kha chu khatiang taka indahsan tur a ni lo. Amaherawh chu Pathian hriat thih te Sawichhiat erawh hi chu Bible hianin a phal chuang lo va. Amah chu helaia sawi, Thlarau Thianghlim sawichhiat chu kha kha a ni tih kha chiang takin kan hre dawn nia tih miah loh tur, a chhin pawhin tih loh tur hei hi chu. Thlemna i tawk a nih pawn ti chhin suh, chhin a chhin chi loh a ni tawp hei hi chu. Chiang takin hre rawh. Ngaihdam a ni lo ang a tih chuan ngaihdam a ni lo ang a ni mai. Sawi kawi a ngai lo kha lai kha. Tichuan a dawt leh ah. Pahnihnaah chuanin Zo Mathai bung sawm kha i rawn zawt ta, chang 34 thla kha. Rem len ti tur a rawn kal ka ni lo, do len ti tur a rawn kal ka ni, mo in a pi pi in a mo a ti a. Tichuan chhungkua ngei chuanin do len ti tur a rawn kal a ni. Aw heta Isaiah na Lal Isua chungchang remna lal an ti ang a tih te. Zohana bung 14 chang 27 a thlamuana ka hnut chhia cheu a tih te. Aw. Rom bunga chang khata Lal Isua Krista ring chuan thiam a chang tawh a, Pathian nen an inrem tawh tih te kha ehe a va kalh hmel ve mawle helai thu chuan in lo ti ange. A sawi tum kan man a ngai. Mi Lal Isua Krista hnung zui tura thutlukna fel taka siam hian maw thih huamin a siam tur a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua nun chilh a thih chilh turin thutlukna siam tur a ni. Chutiang ni lo, lo kal ru, lo kal ru tih ngawt chi ni lo. A man hrilh rawh. Lal Isua hnung zui man inzirtirna maw an sawi bo ta vek mai hi bumna chanchin tha kim lo, chanchin tha suak hi a tam tawh lutuk a ni aw. Isuan a hmangaih che, a ngaidam duh che ni ringawt lo. A zuitu ni tura man pek tura hi kan inzirtir ngei ngei tur a ni. A chhan chu maw a man an pek a ngai dawn tho tho. I zirtir loh pawn a man hi chuan pek a ngai dawn tho tho. Chu Pathian thu chu bo thei lo. A ni tu pawh Pathian ngaihsak a awm tum apiangin tih duh dana te an tuar mai thei a ti lo a, an tuar bawk ang a ti. An tawrh dawn avangin tuar turin buatsaih lawk rawh. Chuvangin Lal Isua'n a hnung zuitute kha tam tak an ni ta ro. A sang telin an zui thin, patling ringawt pawh sang nga te nih kha vawikhat sawi tur an nei lo a, a hrai tum te pawh khan nunau nawi nen an chhiar lo leh nghal a sing chuang fe aniang. Chuvangin an zui nasa dul dul khawp mai. Mahse Lal Isua chuan chutiang a zui dul dul tute hnenah chuan tum khat chu Luka bungkua chang 23 ah chuan mi tu pawhin tichuan ani chuan mi zawng zawng hnenah a ti. Aw, khalai kha pawimawh. Tu tan pawn a ni hei hi. Juda mi tan a danglam lo, Jentel tan a danglam lo, hmeichhe tan a danglam lo, mipa tan a danglam lo, mi hausa tan a danglam lo a, thu hi maw mi rethei tan a danglam lo, mi fing tan a danglam lo a, mi mawl tan pawn a danglam lo, Pathian thu chu mi zawng zawng tan Pathian thu a ni. Mi zawng zawng hnenah mi tu pawhin a ti. Khatah pawh khan kan tel leh vek. Adama thlah zawng zawng chu. Mi tu pawhin ka hnung zui a duh chuan a ti. Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni ti tiraw. Amah lo chu vanram thlenna kawng a awm lo a ni aw. Mahse zui duh vanram lui duh chuan a ti. Mahni hreawm pawisa lo in a ti. Mahni intheihnghilhin a chan chu maw kan nawmna keimahni hi kan inhmangaih lutuk chuan kan zui thei dawn lo. Lal Isua Krista zui tura ke i pen dawnin chu chu hria ang che. Tin, midang Lal Isua hnena hruai tum pawhin hrilh ang che. I hrilh lo a nih chuan bumna a ni. A hnung zui tum man hi kan inhrilh ngei ngei tur a ni. Lal Isuan a hrilh chiang em? A dawt lehah chuan nitin a kraws puin mi zui rawh se. Kraws put hi engti zawng mahin a nuam lo. A put a put a ngai. Kan nun chunga Lal Isua thuneihna entir a ni kraws put nun hian. Mahni duh dan dan a nung thei tawh lo. Leitu, tlantu, thisena leitu duh dan a nung tawh hi ni. Chutiang a nung te chu e, an chhungkua hi rawn buai hmasa ber dawn a tihna a nih kha, Mathai bung sawm chu. An chhiar mah nge ngaw? Chiang kawk mai ang. A thu ngei hi an chhiar ila. Chang 34, Mathai bung sawm chang 34 atangin, Khawvelah hian remlen ti tura lo kal emaw mi ti suh u? Rem len tir tura lo kal ka ni lova, khandaih len tir tura lo kal ka ni zawk. Khandaih chu enge? Indona, inbeihna, insah buai buaina, mi a pa do tir turin, fanu a nu do tir turin, mo a pi do tir turin lo kal ka ni asin. Mi a hmelma te chu ama chhungte zinga mi ngei an ni ang. Tu pawh a nu emaw, a pa emaw, keimah aia hmangaih zawk chu ka mi ni tlak a ni lo. A chiang em? Luka bung 14 chang 26 atanga hnih sarih kha lo en bawk ang che. Tah khan chip chiar leh zualin helai thu hi a rawn sawi a ni, chang 33 na thleng. Tu pawh nu maw, a pa maw, keimah aia hmangaih zawk chu ka mi ni tlak a ni lo, tu pawh a fanu emaw, a fapa emaw keimah aia hmangaih zawk chu pawh ka mi ni tlak a ni lo. Martarna ah hian maw, mahni chu kan martar ngam mai thei. Mahse i fate kha Isua i phat loh chuan kan ti hlum ang, i mut, i mit hmuh lai ngeiin kan ti hlum ang ti ta sela, Isua in i fa kha i hmangaih zawk mai em? Zaninah hian he zawh nei ngun takin nu leh pa teuh in zawt rawh u, unau teuh in zawt rawh u. Isua in i unau i hmangaih em? I nunna hi hmangaih zawk em Isua in? Chu chu a ni. A fapa maw keimah aia hmangaih zawk pawh ka mi ni tlak a ni lo ti tawp, ka mi ni tlak a ni lo. Ka zirtir ni tlak a ni lo. Tu pawh a kraws pawh mi zui lo chu ka mi ni tlak a ni lo. Tu pawh a nunna hmu chuan a chan anga, keimah vanga nunna chan chuan a hmu ang. Awmzia chu maw tawi tein Lal Isua tan i nun dawn chuan maw? Nangmah do hmasa ber tu chu i chhungte an ni dawn. Lal Isua kha a unaute khan an ring reng reng hleinem, Josefa leh Mari fate khan. Mi tu pawh lar tum An inthup ngai hlein em, i thil tih theihna kha han show vel la, an awih mai dawn che lawm, te an ti el a nih kha. An man lo reng reng tunge nih tih kha. Chutiang chuan ama nu leh pa te ngei pawh thin ur tak ten a chang phei chuan rawn kal a, ngatinge kan ngaihtuah em em che a, hetah te ilo ka pa ina ka awm turin hre lo em mi a ti. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua khan a pa vana mi bak tih lawm tum a nei hlein em, Hallelujah! Chuvain chhungkua pawh an buai rap rap reng a ni. Vawiinni ah hian Pathian duh dan anga mi awm a tum chuan chhungkua khan daih a leng dawn. Chu chu kan inzirtir tawh lo. Mahse maw, Hindu ho zingah leh Musalman ho zingah chuanin maw an hrethiam lutuk. A hming ka sawi lo mai anga World Vision a thawk thin Krista zara ka unaupa a ni a, Madhya Pradesh. Musalman community a mi a ni. Vawikhat chu ka tawngtai sak a, kan kan in share in kan in tawngtai sak hma khanin a testimony min share a. A ropui khawp mai. Madhya Pradesh a i Bhopal bula thingtlang khua sei lian a nia. Ka pa hi ka ka pate ti zawk aw. Musulman fir fiak lutuk ti mai teh ang. Aw ania nghet lutuk ruh lutuk ania. Tichuan chutah chuanin i Koran hi naupang te ka nih lai atang hian min zirtir a ti. Mahse leng chutah chuan ka lungawina ka hmu lo a, Pathian ka zawng ta, Bible ka inchhawp a, Is enge Islam lehkhabu serh Koran ka inchhawp a, Hindu ho lehkhabu serh Gita ka inchhawp a, ka chhiar chhuak vek a a pathumin. Pathian tu hi nge Pathian dik i nih ka hre lo, ka zawng dawn che. A eng ber hi nge dik min hrilh ang che? Tiin ka tawngtai tawp a, tu ber nge han biak tur pawh ka hre chuang lo, a dik ber ka hre si lo a ti. Chutiang chuan an zawng tak tak ta. A tawpah chuan Kristian te Pathian hi Pathian dik a ni tih hi ka pawm tawh a ti. A cousin maw? Cycle workshop a nei a, chu pawh chu a lo piang thar a. Chu chu maw a cousin chu Madhya Pradesh ah chuan ama chhungte ngeiin chhun pachangah an sat sawm vek. Mahse chu pah chuan maw hlo a nei ro reng reng. Nizamuddin area, Delhi hria chuan in hria ang, Musalman area a ni. Musalman ho chu an awmkhawm leih leih tawh chuan maw i an hlauhawm tawh a ni ti mai thei ang. An pawi sawi a kha. Mahse len an mosque ah chuan a va kal a maw, Bible tract a han sem thin a ni chuan le chu ka unaupa chuan huai vet vet asin. Chhungkua ngei khan an buai rap reng a ni, an piang thar kha chu. Min hnawt chhuak a ti lo. Chhuak tawp. Vawinia hi ka sawi duh, Hindu pa chanchin ka hrilh leh ang chu. Bible min an lo present a, tichuan a lo chhiar thin a, mahse len a pa kha Hindu kulmuk Brahmin puithiam hnam a nih avangin engmah a langin a ti ngam lo. A ruk a ralin a chhiar a chhiar a, a rilru a hneh ta a. Lal Isua zuitu a rukin a ni ta a nih chu. Mahse, tlai khat chu football khel tura a thiante nena khel tura a chhuak hi a pain a lukham hnuaia a Bible chu a lo hmu hlauh mai a, thin ur em em mai a. A fapa inkhel haw a lo chang ngat ngat mai nih chu gate ah khan in a luh pawh hi phal lo. An compound gate ah khan a lo chang a ni Bible nen chuan. Hei hi i lukham hnuaiah ka hmu a ti a lo haw chu. Tlai ni nak tlak tep tawh hianin ka haw a ti. Football boot nen inkhelh dress nen a nih chu. He Bible a Lal Isuan tih hi i ring a ni maw? Thutlukna siam rawh le. Vawinia hian he Bible a ziak Isua hi rin dawn chuan he inah hian ka rote engmah hi maw chan i nei lo tih hria ang che. Kut bengin i chhuak ang. I thawmhnaw hak lai kha ni mai. Engmah la tur pawn i luh ka phal dawn lo ti. Nimahsela, he Bible hi paih a, he Kristian te Pathian hi phatsan a, I pa biak Hindu Pathian hi rawn be leh anih chuanin ka ro zawng zawng hi i khawm vek ang. Ka fa ka pawm ang che nga i rawn lut ang a ti nih chu. Thu tawp siam a ngai tlat. Nangmah dotute chu i chhungte ngei an ni ang tih kha va chiang em tiraw kha pa tan khan. Mahse Lal Isua hnung zui thlang ta nih chu Lalpa chu fakir awm rawh se. Chumi zan chuan a ti alawm. Bawng inah ka kawr hak lai nen chuan ka riak a. Kristian tute maw khan an lo hmu a, an lo khawngaih a, tichuan an lo kai hruai tih ang khanin engmah chan a nei lo. A kawr hak lai nen Lal Isua vah vaipui ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau, Lal Isua hnung zui he tih mai mai a ni hleinem. Tih mai mai a ni hleinem. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a ti. Tu pawh keimah vanga a nun chan apiangin chu mi ngei chuan a humhim ang. Lalpan a thu kan tih rih te kan za tan mal min sawm sek rawh se.